Vawiinah chuan Mizo pachak hming thang deuh mai Saizahawla chanchin kan zir dawn a ni. Hmanlai hian pachak hming thang tak mai hi a awm a, a hming chu Saizahawla a ni a. A pa chu Chalpua a ni. Khawruhlian khuaah a sei lian a, a naupan lai atangin thahrui ngah tak mai a ni a. A rualpui tu mahin an hneh ngai lo. A chak dan chu mak an ti em em thin a, a chak zia hriat chakin vawi tam tak thil an tih tir a, a ti thei zel a ni. Tumkhat chu tlangval rualin Awlan silai hi a kawm lamah an dawm khat tlat mai a, Saizahawla chuan a ngul hmawr lam atangin a han pawt a. Tlangval rual chuan an chelh hneh lo va, an kut atangin a pawt dawk zawk mai a ni. Vawikhat chu Zawlbuk sak hnatlang an nei a, Saizahawla chu a thawh ve loh avangin run an tum a, Zawlbuk sakna tur chak tam tak ramhnuai atangin an lo pu thleng teuh tawh a, chuti chunga run an tum avang chuan Saizahawla chu a lungawi lo hle mai a. A tho vut a, Zawlbuk panin a kal ta luah luah mai a. Zawlbuk kal dung hruia an phuar tlat chu a han pawt a, an phuarna te chu a chat thawt thawt mai a, a pawt dawk ta zawk mai a. Val upa ten ngaihdam an dil ta hial a, run an tum pawh chu an thul leh ta a ni. Vawikhat pawh an lal pawi bawia sechal kawlh tak nen an inbeih tir a, sechal chuan a han phin a, Saizahawla chuan a ke khing hniah a lo man chat a, an innawr ta a. A tirah chuan Saizahawla chuan a hneh dawn lo emaw tih turin a tawlh a. Ṭan ka han la ve tawh ange aw a han ti a, mipui chuan aw an lo ti a. Ṭan a han lak meuh chuan Sechal chu a tawlh ta hun hun mai a ni. Vawikhat dang leh pawh zawl nghak khuaah a zin a, Saizahawla chakzia an hria a. Kan khaw tlangval zawng zawngin kan buan anga kan hneh mai ang an ti a. A tirah chuan tlangval chak loh deuh an buan tir a, Saizahawla chuan hneh tawk tawk angin a buan a, an sawi ang em em chuan a chak loh tawp hi an ti a. A buantu an chak tulh tulh a, a hneh chiang tulh tulh mai a ni. A tawpah an khaw tlangval chak ber an han buan tir phei chu le, Saizahawla chuan a bin ta zawk. zawk mai a ni. Saizahawla chu a chak mai ni lovin a huaisenin a rinawm em em bawk a, hmanlai chuan an huaisen zia entir nan an hmelma te an that a, an lu an la thin a. Chutianga mi lu la thei chu mi huaisen an ni a, an ngaisang em em a ni. Ral an beih chuan a huhovin an bei thin a, Saizahawla erawh chuan amah chauh te hian a bei thin a ni. Vawikhat pawh a thiante pahnih nen zanah ral an bei a, a thiante pahnih chu daiah lo awm rawh u, keimahin ka va kal ange a ti a. Khuaah chuan lutin Zawlbukah chuan a va kal a, tlangval ho chu an lo mu tui hle a, an silai tha tha pathum a laksak a, a dangah chuan tui a thun a, tumah that lovin a kir leh ta a, a thiante chu silai a pe ve a, a thiante chuan. Ral lu chu kan la a, mahse a hla em a, kan rawn hawn peih lo va, an silai chauh kan rawn hawn a ni tih ila an awih tho vang. Ral that kan ni ve mai dawn alawm an tih pawhin Saizahawla chuan dawt sawi a duh tlat lo a ni.